tuna hian kong laya kong kual laya super elevation siam dan tur subgrade prepare lai le kong lai formation cutting om laya siam dan tur tlema zong kan lo zia kanga kan hra thiam emang chu hei tuna hian kong kan han lai ta ti hian hei ko bang alo ni ta a tian side drain kan han lai ta tian kong alo ni ta a tlang ram vek ani wang ti hian tlang ram alo ni ta a kong kan han lai ta a a then chu kong hi negative super elevation kan te kong kual lai hin tam thin em me chu engtinge kan tiang kan ti chuan kong lai hian film khur le angai thin hi contractor tan te po poisa siam sum safe na zel ani a hei hi a siam hun lai en pui uluk angai le me a tuna tlang puin hemi hill road a chuan 10% an ti mai zela 10% hi super elevation ania zia chu 1 in 10 ti na mai ani a chim lam tong de 1 in 10 ting de kha 10 number 10 soina ni ta a chu kong insan hle na ni ta kong metar soma za wa hian metar soma za kong kual la ya hian a insan hle na tur chu a super elevation tur kha chu hei ko bang lampang lo ni ta se hemi hi ti hian kan pota 1 in 10 hela hi 10 meter oi ta hi lo ni ta 10 meter hemi san zong hi 1 meter ti na mai ani chu tiang ani chuan PMGS ya chuan 6 meter an ta kar fa hi kong oi ta hi helai hi side drain telin 6 meter ang lo ni ta se chuan kong san zong super elevation kan siam don chuan he ta changat te hian helai hi 0.6 ani zia chu in chut don tai la 0.6 divided by 6 percentage kan la don ta into 100 no ta 10% chi a chuak ti na ni har sa lo ni 0.6 ti na kha ni mai ni chu alo ni le ta chuanin kong camber te kan han siama roller ina chuilin ten camber kong kan lo siam ta camber tien camber alo piang ta a hela hi crown ani pong lai hi engtin nge kan tiang kan ti chuan ro alo sura tilama lo poliama tilama kong then khata chun ten size slope kan han siam to pa nachina super elevation ang deuh khan tilama na liam tamaya khatiang kha ni ta helai hi crown ni ta pong sang lai tur ani a roller chirtir re na sang lai tang hian chiltir tur ani lowa a niam lai tang hian tin kan chiltir zelanga ti hian a thena chon vibrate manangai thina tian kan chiltir chhonga camber cross slope lo piang thina ni chite po kan thria ta tha helai hi chu a chut dan ni dang kan la ron tilang lenga tlang puin tuna kan kong siam a hian a then lai so na ngai thina tui poliam thei tur leikhur kan no kan ti hian ze nei dewa no thina ai na kin thlenga kan boilo na turin sum ma hek lowa sum le tha a hek lo thina idea dewa kan ti hian chu wang chon nakina kan boilo na tur ani a heng te hi nakina state quality monitor te anron kalpo amin checkpoint thin tur ani a tin kan soile du chu GSB tin kong mara GSB kan lo leita lo chungvu ma ti hian lo chungvu ma ti hian an han haidara lebarin kholin hitachi nan haidara ti hian an haidar veka khami a haidar kha helai hi level tur lo ni ta roller in an chi la ti hian a kalkula helaya azum na lai chi a hian avading rei tur ani lawani a chan chu la hian etcha duwa engemaw engani pon san leite chu wang chu mar takina kalmar tur ani a tin vibrator hi du huna man tur ani lova hi control tla tangai vibrator man tam hian diesel te hek du em a tin a JCB te poning chu a backhoe loader kan ti hnung lama a laina man hian diesel mang tlema
malama tanga nor thei mia lo nung lama tanga lai thei ang chi te malama tanga nor phet an tum te control angai thin ani chu work supervisor ten kan en pui thin don nia ti kha kan han soi do ni bye bye